kan lo let eta he video a hian thil nung te kan nun thei na ta na poimo te zing ami nutrition chungchang kan soi chun som le don ani thil nung living organisms te hian chakna kan lo nei theina tur ta na cho kan la lu dan hi ain ang lo ma kan ti to kha hlom ni hloka kan chen theya chu class masa video masa han kan soi to autotrophic nutrition le heterotrophic nutrition ate ain chen theya so autotrophic kan ti chuanin entiama engeniang mavalak te chiam ngai lo cho vazon te chiam ngai lo anom man om mai maya chu in siam thei kan ti ho autotrophic kan ti chu ni a chu plants how te kha anni khatiang ho autotroph kan ti a chuan heterotrophic nutrition kan ti ve thung chuan chakna in siam tura cho a ngai mavalak ngai va be chiam ngai a kha heterotrophic nutrition chu ni a chuan khatiang ang manga chak ta siam thin cho thin ho kha heterotroph kan ti ve thunga chumi chu kan soi don ani kan soi tong khan heterotrophic nutrition hi cheli theya holozoic nutrition saprophytic nutrition chuan parasitic nutrition le mutualistic nutrition te oma ain to te kan soi fi don ni ama severa chuan holozoic nutrition oma holozoic nutrition kan ti chuanin cho kha ani angin an va ni omzia chu ani ang khan an va luta an kan luta emo ram sa then khat organism then khata chuan an ka kher ni lo an taksa vada lu top thei te pon om thawa omzia holozoic kan ti ta kha chuanin cho an tur ani anga an va lu top kha holozoic nutrition omzia chuani kan shet fel zonan entirnan thil nung then khat te chuanin an thil tur kha va top loin a troi hun ten ngak phota chuna troi hnu te khan an lu ta then khat ve thon chuan an thil tur thi sen te khan va do ta chu omzia chu kan thathiam mai ome holozoic nutrition kan ti chuan aniang ang khan an ve lu top mai ni entirnan mishing ina chakna siam na cho kan lu dan te poi holozoic nutrition ani kan tur kha apum aniang ang khan kan ka chunga kan bar lu thina kha holozoic nutrition omzia chu alo ni ta ni holozoic nutrition ro po hi engeniang ramsa ten thil nung ten engen azir khanin hlom thuma achen le theya chung te chu herbivores te carnivores te omnivores ten om le ta ni herbivores kan ti chuanin ramsa nim hring chau ho kha an lo ni ta ni entirnan bong te kel te emo engeniang sakhi kan ti te khang nim hring chau chi sajupui ta pon ni mana nim string thai hring chau ho kha herbivores kan ti chu lo ni ta ni chuan carnivores an omlia carnivores kan ti ve thun chuanin ramsa dang an mani ramsa pui te sa nge sa ho kha carnivores kan ti chun lo nia entirna chuan sakei kan ti te sakei bak nei te kei te o khatiang sahel chi ho shim kha carnivores kan ti chun lo ni le ta ni chuanin atopera chuanin omnivores omlia omnivores kan ti ve thung chuan nim hring emo thai hring emo sa emo sahel emo apani ni kop thei ve ho kha engkim thei te po ti la di ko me chu omnivores kan ti ve le thung ta ni entirna chuan vok te po pek an thei ve ka chuan ngeniang chau ak te pon nianga chukchu te pon nianga mishing te pon nianga khang ho khanin enge rem ni mania mo sa ni mo kan kop thei ve ya chuan omnivores in lo ni ta ni chuanin heterotrophic nutrition achidang adot le na chuan saprophytic or saprotrophic nutrition alo om le ta ni sapro kan ti chuanin roten tinania thil troi tinania omzia chuan saprophytic hemi system a chola lut chakna siam cho thin te chu thil troi an ring ti kha sha ta reng mai ni omzia chuan thil nung then khat te chuanin an thil tur kha he ta holozoic anga ava lu top velo khanin hydrolyzing enzymes kan tia thil chi khat thi an taksa ren an ti chuak ani chu chuan an thil tur kha ati troi phot ta
chuan a troi to nu kha ol sam takin an taksa tang khan an hip lut thin ta ni chutiang system manga cho a thin how chu saprophytic nutrition saprotrophic nutrition manga cho a thin chu saprotroph te pawh kan ti thin ta ni entirna chuanin fungi kan ti te fungi kan ti chuan hei pa mushroom kan ti te fungi hnuai vek ania hei chang thawp a hmuar lo om thin ang te bread mold kan ti te yeast kan ti ho te le bacteria te khang ho kha hetiang saprophytic nutrition nei tu te chu an lo ni ta ni heng hobi an tangkai em maya an thil ei dan hi a chan chu mihring in a kan thil du lo te mo a khovel shima thil tangkai lo kan ti tam tak te thil thi to nu te lo ti troi thin tu te enge a nok tur lo ti bo tu khovel a changa lo ti ri lo tu lei thasiam tu te pawh kan ti thei ang chu khatiang kha hetiang nga chon lo la u wang hi ni ta ni a pathum na chuan parasitic nutrition om le ta ni para kan ti chuanin midang ti na nia parasitic nutrition kan ti chuan midang siam sa ring midang siam sa varin kha parasitic nutrition chu alo ni ta ni chutianga midang siam sa ringa cho siam thin chakna siam thin te chu parasites kan tia entirna chuan hei common MMA thosi kan ti te an manin cho an va siam lo cho an va in an va zong lo wa mi nei sa entiran mihring thi sen kha an va dot meya ti khan cho khan e meya chutiang che chon wangvat kan ti te pon ni thawa a hei rule hood kan ti te rule hood pui kan ti te khatiang zong kha an cho siam dan chu parasitic nutrition alo ni ta ni ni ma te po hian an lo om tho kas kata kan tia hen ti kan sheng emo ka shelawa ni ma hian an zam thina chuanin an zam nan te a chang khanin cho khan hip chhuak thina zung hin zukaya zunga chang khan chu siam sam ba hip thina khatiang ji te thosi te kan soi to a chuan fungi te pon uma bacteria te pon om thowa khatiang ho kha parasites kan tia parasitic nutrition kan ti chuan midang chu siam sa ring chunga cho siam mi nei sa varin pui an mihring pui ta zinga pun parasites an tam thin tro ma ni an nei eng ma nei lo midang nei sa ring khaimo kalo eve khaimo I thil chu ti reng mai ang chi ho kha mo khatiang deuh kha ni mai parasitic nutrition om zia chu a top ra chuan mutualistic nutrition om le ta ne mutualistic nutrition kan ti chuan thil pahnih an oma chumi te pahnih chun in kopa chuan an cholak luna konga te chakna an siam na konga khanin an hlok ve a an chang du na ni parasite lawang dewin parasite ve thunga kha chuan parasitic nutrition a ve thung kha chuan parasite a oma chuan host a oma host chu chakna parasite na avalak na entirna thosi le mihring an oma thosi chuan mihring tisina vadota mihring atangin cho vadonga pase mihring khanin thosi atang khan engma don le te mo hlokna avanei to lo pakhat a hloka pakhatin a chan parasitic nutrition a chuan pase mutualistic nutrition a chuan thil pahnin oma khami de an tang du na an hlok ve ni entirnan lichen an oma lichen hi mizo tong hian an ti kan ti ka fret chi alo mizo tong hianin ming hi kan nei lo nem khop me a heng lichen te hi thingkunga te a lunga te pawh kan hmu thin ta ni hei hi thil pani in kopania thil nung pakhat ani mi alowa algae le fungi in kopani fungi le algae kan ti chuanin kan hriat thiam dan tu hian kan soi thiam mangemo fungi kan ti chuanin thil nung te hi a hma pun kan soi tuin ka hria a hlom hrang an ni na an zia te an character an dana zer khan then ani a chu Paul kwa te Paul song pakhata te mumal de hleka zer ani a chung hlom hrang a then zing mi pakhat chu fungi hlom ani a chun mihring ho te animals hlom an oma nim ho te plants noi te khan hlom hrang hianin thil nung te then ani ta ni chun fungi kan ti chu hei pa kan ti te muar ho te heng hrang hi fungi noi om vek an ni a chuan algae kan ti ve thung chuanin plants noya hnim ho noya om ve thung tani entina na chuan pat ek kan ti ho te algae no ni tani chuan
fungi le algae chi khat ve kha an tangkop ta chu chon lichen kan ti hi alo siam ta ni chu ending e chon e kan ti chon mutualistic relationship an neya hlok ve turin an tang du na algae chuanin nim chi khat ang ania wang khanin a mai khan cho asiam thei ta ni a mai khan cho siam theya a san pa va eng ai lawa photosynthesis mang khan asiam theya photosynthesis hi video danga a san pai kan na chei fia don ani chuanin i cho siam theya chu fungi khan a ring puya chuan fungi ve thung khanin azung mangin tuite minerals kan ti chuan elements ho chi sang nitrogen te pawh niang phosphorus potassium te pawh niang khang ho kha ala lut ve thunga kha algae khan a rin pui ve thunga chu thil pahnih kha an in kopa an mo ton ve kha an in pe a chu mutualistic relationship mutualistic nutrition kan ti chu alo ni ta ni khang kha i tun video a ta na kan je tu chu ani mai anga heterotrophic nutrition oma chunga chuan chi sang pali oma holozoic nutrition te saprophytic nutrition te parasitic nutrition te mutualistic nutrition te an lo ni ta ni